gu chuan a chuan shawning hi chu i tha em ti in ava vuan ngal vata shawning hi chuan ka tha e boss I lo kal dawn tih hi ka hrial lawm a lo ti ngala gu chuan a chu a taksa leh a ril ru ha bawk si a lungphu chu a rawn rang ta ngala a sana a rawn chen rual chiah chuan an bula light zawng zawng chu check chhuain a thim ta thup a shawning hi pawh electric in a shock tel ve ta a gu chuan a sana chu a han en a amah wang ani tih hrial in a kuah ta ngala shawning hi chu damdawi in khumah mu in a bulah chuan gu chuan a thu renga hrengrawn rawn lutin an inzui chhuak a gu chuan a lung doctor in a zin chhuahna leh pawn lamah emergency a hman atan charger a siam thar sak chu hmangin mi awm lohna laia a lung a charge a hrengrawn chuan I charge zawh ah va hawla va hahdam rawh shawning hi chu nak tu kah yan I rawn thlen hma chu ka lo awmpui rih dawn nia a ti a mahse gu chuan a chuan khawiah mak ka kalsan dawn lo a ti bur mai a atu kah chuan shawning hi pawh a lo hara a bulah chuan gu chuan a lo la awmpui renga tui in tura han thawh mai a tuma mahse gu chuan a chuan phal lovin keiman ka in tir mai ang che ti in straw hmangin tui chu a fawh tira chuti lai chuan gu chuan a chuan wen ni message a dong nolh mai a han chhiar chuan shawning hi kan tura a lo kal thu leh a awmna room a rawn zawta gu chuan a chuan keimah zawk ka lo chhuak ang ti in a chhang let a pawn lamah a chhuak zui ta ngala wen ni chu zu hmu in wen ni chuan hre awm a tih thu leh shawning hi awmna room kawngkhar pawh khar lo a chhuah san thu te top floor chapi pawh a dah sak thu te hrilin shawning hi lakah hre awm a tih thu a sawi ve mulmul a gu chuan a chuan hre awm ti duh chu I ti ani ka ring hlei nem nangmah in dem su ti in a chhang a wen ni chuan shawning hi chungchang sawi puin gu chuan shawning hi keimah ang tho kha nih tir su I ril ru put dan dik tak pawm duh lovin midang I ti na a khatiang kha midang lakah thlen tir tawh lo la ka duh I lim hmel hmuh tur reng reng a awm lova he khawvel hi chhuah san mai I duh renga I hlimna tur I hriat reng pawh haiderin I kal san zela shawning hi emamaw ani ringngam la eng pawh tawk la I bulah a awm rengang a ti a gu chuan a chuan a ril ru dik tak chu phorin midang te angin nunpa ngain kanung ve thei si lova ka thin rim lai te ka ril ru ha lai te ka taksa a ha te zam taka ka awm te hian ka taksa tangin ka ren chak taka chhuak thina ka lung hi charge zia angai boka chu wangin midang te nen a nun ho hi ka thei ve lo wangin mangai nei hi ka tana thei ve lo ani ti in a hril ta veka wen ni chuan ani le shawning hi chungchang ve thung hi ti in a zawt le a gu chuan a chuan a hma kha chuan kanak tu khun tur hi ka ngai to phangai lova mahse kanuna a lo lu chinah hian ni tin ka hna a hmalam pan ka duh tel tela ni tin a hmel hmuh chakin office ka kal sham shama minzui det lai te thu ho mai soya a ti bar lai te hi hmuh nuam ka ti berani ti in a in puang ta a mahse engber nge ka ti ang ka hrelo ani ti in a chhang zuya wen ni chuan kumsom liam ta khan min kal bo tir lui thata tuna me chadang chunga I thlen tir le dawn ani mo ati ta chata gu chuan a chhang me lo mahse angai to thui hle shawning hi pawh damdawi in atangin a chhuak thei to a gu chuan a kara hruai lutin seat belt chu a han shen tir thlapa hrengrawn rawn lang ve le thungin apa company tuala mi pakhat yan ni nena garage a lo ti buai tu kha hmu a tun hma in apa in tuala voi khat a lo hmu tawh boka a rukin thla a lak sak ta a chupa le hrengrawn apa hnuaia thawk pakhat chu in bia in ka unau pa in tan rel a awma chumi wang tal pawh chuan poisa min pe ka ngai lawm ti in poisa lo dila poisa chu in pe in voi khatma company a kal to lo tura in hrilin anin kal san ta hala hrengrawn chuan gu chuan a hnena chu thlalak chu thonin ka soi kha he pa hi nia voina ka hmu le a thla ka lo lak saka ti in a va hrila gu chuan an chupa thlalak a han en chu thil hriat chhuah a nei ngala
Shawning ite chung kwa ne na arwal tlanga sutu truck khal tu pa kha she chuakin in ang ati hle a box thlui to taka chanchin bu ada that chu phor chuakin chu chanchin buwa miswal thalak in tar nen chuan an hmel chu a in ang hle ani ti a hre sui boka a thian pakhat investigator chu bingalin chu thalaka mi chu chui chian sak turin angen tangala shengran chu apa company a apa mu turin a luta tangshu polo omin tangshu chuan a chhuah san ngala apa bula chuan anu chungchang te soin a phone a mi thalak chu hmu tira chupa chuan garage ati wai to thule engti tura company a kal nge ni zotin apa chuan ka shat ngai mi ani lo ti in a chang tlata shengran na chhuah san hnu la chuan apa chuan a secretary chu kol ngalin khapa ka engti turin nge alo kala alo kal le chuan boina kan tok mayang shengran na shele ngalania ti in a shil ta ngala gu chuan ale a thian pa ron langin a thian pa chuan chu pa chu jail atanga chuak lim deuh che ani thu le case or nual to ani thu te an ma ni su tu driver kha chu pa phir pui pa chu ani ti aron shila an ma ni su tu kha chu jail a natna wanga aboral to thu a shil boka gu chuan a chu shioning ite in tuala ron langa shioning office kal tur ron chuak chuan boss enge i ron ti don alo ti wata gu chuan a chuan damlo ko ron hruai dona ti in company lam an pan dona gu chuan a chuan in tur le yang ti in meko drinks le in dora an luta network lama boina oma wangin poisa chu cash a pek angai tatlata gu chuan a chuan a nei ta hau lo shioning i chuan kanai alom ti in a han pe a akir tur chu dor ngak tu chuan poisa thir ka pe mayang che o van nei na ni hi ti in poisa thirin akira company an pan le mek lai chuan shioning i chuan gu chuan a chu a hlim mel hmuhnam zer hridin chu poisa thir hmang chuan a hlimna le anui hmel chu le adila poisa thir tu phorin hei hi voinai nui hmel hei hi naktu ka tan hei hi atuk le tan chuan hei hi ihmalam huna tan ti in gu chuan a po a hlimin a nui reng ringota company a gu chuan a chu a office a ron lang zomin chung poisa thir chu a thira a hlimpui ema chuti lai chuan wangkai a ron luta gu chuan a hmel chuan a hlimani ti a hrilh hriah che ka ni ang chu ingu ta thaviaw ani mo ti in a ron zot ngala gu chuan a chuan tuemo in kanui hmel a leia alo ti thuaya wangkai a chuan a man thiam che alo ani hmel wen le shioning i ron lang le in lunch an ei duna wen i chuan australia a zin don thu shilin shioning i hne na chuan thil pek a pe a chu a thil pek chu souvenir lo ni a hei hi gu chuan an tun hma a ram leilung thla alak ho le ate tlai thalak te ni hloma atun hmalam thil tlem tali lo hriat ve nan ka pe ang che ati a gu chuan a le shioning i chu zanria kil dunin an pi ti dun mula an pe a chuan hmeichhe naupang pakhat chu a birthday an lo lawm mek boka shioning i chuan ava ena anu le pa hre chuakin en po a en rei du talawa gu chuan a chuan I birthday po thleng ve thep to aron ti a shioning i chuan engtin nge hriata ma se kumsom chung chu ka birthday ka lawm to ngai lawa ti in a changa gu chuan a chan zot ngalin shioning i chuan a danglam na vaka om hlei nem ni dang ne na in ang renga puitlin to nu te chuan lom nga ya karwat lawa ati daya atu ka shioning i office a om lai chuan anu te in ron callin api omna chin a hriat lo thu aron soi tamai rang takin shioning i le gu chuan a chu shioning i pi zong turin an chhuak ngala shengran le yani po shil ve ngalin kholaya chuan an phek zon tangota ma se an mu hau lo mai shioning i te in lama kalin anu te chu alo mang ang em to a anu te chuan sofa a chuan thalak frame pakhat mu in a han en chuan e heu shianing inu le pa thalak a boda emole chuan delivery boy in daisy pangpar ka cha kha aron delivera dokana khana da a chu po chu a bok ka hre thia me ipi chu thlan muala om nge yang atita a shioning i le gu chuan a chu thlan muala an ron tlan hlok hloka
Shawning inu le pa thana chuan api chu ngoi regin alo thu a shawning chu avatlan vata api chuan kalung leng lutukin inu le pa thlan ka tlo ringa talom le inu le pa ka ngai e mani min ngai dam ro shawning iril ru ka ti ha a ti in api chu athapa shawning chuan ko in chulai hmun chu a hlat tham te lul nen api chu engtianga thleng thei nge ani azota api chuan chu thlalak hnung lampanga thil inziak chu hmuh tirin a address hi theihngilh ka hlo awangin thlanmual awmna hmun hi tah hian kalo ziak dei tawh a hemi hmang hian inu leh pa thlan hi ka hmu leh thei ani tiin api chuan a hrila api chu dam takin ina an hruai haw thei ta a shawning te ina chuan zanriah kil ho ngalin shawning pi chuan gu chuan a chu guangda iwa zin rei em ve khawng e inu phui alo haw ve nga lem tiin a zawt ta ha a gu chuan a chu a hawi a veka yani le hringran chuan an lo nuih bawka shawning ron kalin eitura ron chhopa gu chuan a chu a pi in guangda tih ngawtin a ko ta thawa shawning chuan pi ka pa nih lo hi ka boss ani hi tiin a han hrilh ve tak na a api chuan guangda shawning pawh alo lian tawh lutuk a sin tiin a han hrilh leh hrama gu chuan a chuan ni e shawning hi chu he khawvela fanu fel ber a lawm ani tiin a han chhang ve bawka hringran chu en le in hei hi tu nge ni ve shawning naupang lain ngai zawng nei lo tur aw tiin api chuan a han hrilh le ri a an nui ho dar dara in tur an in ho dawn lai chuan anu tei chuan lokin kumsawm lai mai kan tih tawh ngai lo thil pakhat ka rawn la ang tiin chawka lamah chuan a va kala anu tei rawn let leh hun chu an lo nghak thapa anu tei chu cake nen a rawn chhuak a voin hi shawning i birthday ani a kumsawm liam ta a accident awanga inat na zawng zawng te kha dah lian tawh lo la i birthday hi hlim takin hmangla ka duh ani a rawn ti a gu chuan a chuan mak tih riau na a nei ta a voin hi a accident ni chiah chiah kha ani bawk si engdang sawi lem lo chuan shawning chu duh thu sam turin an han hrila shawning chu amai mit singa duh thu a sam melh mela a han men leh chuan a chhung te leh a thian ten pian cham hla an lo sa thap thapa a han hawi kuala a zawn chiah ah chuan gu chuan a nui hmel chu a hmu ngal bawka zanriah an ei zawh chuan gu chuan a chuan shawning i thleng sil chu a va pui ve a chuti lai chu rem changa la in shawning inu te te sawi kha kalo hria a inu le pa kha car accident a kumsawm liam ta a boral tawh ang khan a sawia khawi hmunah nge ni a ti in a zawt ta a shawning i chuan geopark kawnga kumsawm liam ta vo in ni angah hian ania a ti ta a gu chuan a chu a ngawi ta vanga shawning i chuan sawi zawmin ka birthday lawm turin ka pi in kan pana truck lian deuhin kan car chu a rawn su a tlangval pakhat rawn tlanin kan chuanna car chu rawn hawn a tuma mahse chu tih lai tak chuan truck chuan kan chuanna car chu rawn su le in chu tlangval nen chuan kan chawa in kawng thlangah min hnawih thla ta ni chu tlangval chu ka unau pa ang mai in ka ngaia ka kutah min chelin a kut chu a vawt veka ka birthday cake pawh a keh sawm nuaia chu tlangval chuan zawi te in ka piancham min lawmpuina hla min sak saka duh thu sam turin min ti bawka ni tin hlim reng turin min fuih bawk kha tlangval kha hmuh leh ka duh khawp mai khami hnu tang khan vo in hi ka piancham kan lawm leh hmasak ber ani tiin a hrilh ta a shawning in chu thu a sawi chhung zawng zawng chuan an accident laia an awm dan leh an thusawi te kha chiang takin a mit thla ah a hmu let a kha hmeichhe naupang kha shawning i ngei alo ni tih a hreta a engmah a sawi ve thei ta lo mak tina in a khat ta a taksa tang chuan current pe chhuak le in a thil khawih lai pawh chu a trek chawk mai a mahse shawning i chuan alo hmu lo hlava
ama chuan a in hriat thiam awangin kal rawh sitting room lama iwa inkhawm ho ang u ti in shawning chu a pheia gu chuan a erawh a phei ve ngalh mai lo ala in ngeih tuah muk hle a mahni in lama hawtaw turin shawning ti in an chhuah sana yan le hrengram te chu an hawm a sa a gu chuan a chuan palut rawh iluh hnuah ka kalang a han ti a shawning chuan kalphawt la kalutang a ti ve thunga gu chuan a chuan ani le ka tlan chhuah dawnah lut ve rawh aw a ti ta thava kara lut tura kal lai chuan shawning chuan aw le tin gu chuan a chu hawi let a tuma shawning chuan lo hawi let suh ti in a hnung lama tang chuan a va kuah ta a voin hi kanuna ka lung ngai ni ber ani a kumsawm hnu a ka birthday ka lawm le masak bera ka bula I awm hi ka lawm ani a ti sep sepa gu chuan a chuan shawning kut chu la sonin a rawn hawi let a a rawn kuah let ve ta thunga keimah zawk hi lawm tu sawi tur a lawm ka ni hun rei tak hnuah chhung kawhlimna min hriat thiam tir le wangin ka lawm tak zet ani a ti a an in kuah ta vawng vawng a chuti lai chuan gu chuan a kut atang chuan current a trek chhuak leh chawk a mahse shawning chu engtin mah a awm lova gu chuan a chu hlau thawngin shawning chu a thlah vata na i hre ve thei miah lo ami I taksa hian na a hre har ami a ti ta a shawning chuan aw ni e accident kan taw tang khan na ka hriat na hi a tla hniam taw lawm a ti a hrengram leh yan I rawn langin yan chuan hrengram chu a thawhna company nei tu Mr. Shu fapa ni ti a hriat taw thu sawiin hrengram chu a mang ang em a tun hma in mi hausa fapa chu ngai zawng atana duh lo thu a lo sawi tawh bawk nen yan chance voi khat chauh min pe rawh ka duh tak zet zia chi hi lan tirna chance min pe rawh a ti mula chuti lai chuan a rin lo lam daiin yan chuan aw le ka pawm e a rawn ti nalh mai hrengram chuan a awi lo hial dawna engmaw tunah khan engmawi zawia chance min pe dawn maw min pawm maw a han ti le a yan chuan aw ni e ti a chhang le tin ka va han lawm tak em yan ka lawm e ti in a va kuah chungchunga hlim em in a inah a lut ta nghal a gu chuan a chu a lung charge zo che in charging room ah a rawn lang a a lung doctor in a lo khawl nghal a a lung doctor chuan a lung lem wanga side effect awm thin zana bencheng lutuk awanga amu hil thei lo te na a torh thin te leh electric a taksa atanga a pek chhuah thin te chu tun maiah khan a siam that tak thu leh a dang siam leh ngai pawh nakinah a siam that hle mai tur thu a rawn hrilh ta hlawl mai gu chuan a chuan maka ti em a a hlim bawk si I ti tak zetem I chiang ngam che amaw a ti leh hrama doctor chuan pathian hming chhal meu pawh in ka sawi chiang ngamang chu gu chuan tun atang chuan nunpa ngaiin inung leh thei ta e a rawn ti a harsat na dang siam leh ngai pawh a tlem berah thlathum hnuah a siam fel teh tur thu a rawn hrilh bawk a gu chuan a pawh a hlimin a hmelah beiseina thar a rawn lang leh ta nghal bawk a